Aw Samsona thil hlanna thil pek hlanna programme a zo a thlalak pui tur an thahnem khawp mai a a intlar nual hi scooty dawn a ni Yamaha tih scooty Yamaha tha deuh mai a dawng a hei a mawi khawp mai. Thla te an lakpui a midang te pawn an lakpui a tin chu mai bakah hei eh thil tha deuh deuh mai a dawng a hetah hian washing machine a dawng a ni washing machine dawng a hei hei hi washing machine dawn a ni a tha khawp mai a chei mawi khawp mai a eh kg sarih kg sarih a ni. Thlalak pui tur hei line nasa mai a in line an tih la tichuanin hei thil hi dawng hnem khawp mai a citation hrang hrang a dawng bawk a hei thil pek hrang hrang a dawng hnem a ni citation nen tin chu mai bakah eh sawlai sofa an thutna tuna thlalak a an thutna saw a dawn bawk a ni sofa eee hei a van ropui em thla pawh kan la tha hlei thei lo tlat mai an zim nasa lutuk a maw thla an lakpui sup sup mai a tin chu mai bakah hian hei scooty helai mi hi scooty dawn kha a ni bawk a kan tih kha scooty dawn kha a ni a mawi khawp mai. Mawi tak a ni midang pawn thla an lakpui nasa amah chaw lo pawn maw thla an lakpui nasa khi an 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 bawr khat lutuk khi an bawr khat em mai thawk ngaihna a awm lo tichuan hetah hian fridge a dawt a awm bawk a tah hian fridge double door a awm a ni. Double door tah hian fridge a awm a a tha hle mai. A tha khawp mai a fridge dan te pawh hi maw rit awm hle mai van nei e tin dining table te chair te a dawng bawk a chu erawh chu champhai lampangah an thawn chho tawh a ni champhai lampang a thleng chho tawh a an khua lampang. A dawng tha khawp mai a van e tin laptop laptop hi a dawng bawk a a laptop dawn hi hei mipui in an ching buai kha hlauh awm a tunah hrih chuan an dah bo hrih a laptop te a dawng a tin cake te pawh a zai a ni a pangpar mawi tak in an chei bawk a hei mawi em em a ni hei pangpar dawn hi maw an chaw a an chei na hi an khawi hi mawi tak a ni mawi pangpar hi ka ngaina lutuk lo na chungin mawi ka tih pawl tak a ni. Khawi thiam hle mai kan chho chin angai an bawr thawk na pawh awm dawn ni le bawr nasa lutuk a maw sup sup hlawm mai a an kal chho chin ang hetah petera an lo lak pui nuai nuai mai bawk a. Thlalak hun a ni photo session season an hmang a ni photo he lamah hian an lo bawl bawk a he hei single a lak pui chu har dawn a nih hi. An bawh hlum lo chu lawm hei thawmna pawh awm dawn ni he lam atangin kan la kan la kual chin ange. Single a lakpui chu a harsa dawn hle mai hei single a lak harsa dawn tuk tihian an bawr ang mah ngaisang tute thahnem tak an awm a a lawmawm hle mai zawk a ni dawr nasa a ni. Khitah pawh lakpui tur dang bawk a ni a, an tan chhia a, lehlam an hawi a. Umm ni chu zak lo in maw? Umm khatin kha a ni a khi khilai khat khian an awm an awm a lakpui tur tur umm kha a rawn kal chhuk thla vek mai a ni. Pawn lamah te then an chhuak tawh bawk a hei a thenin a scooter dawn scooty dawn te an lakpui bawk a thil pek ropui tak amah ngaina tute Samsung a ngaina tute mi inphal ten an pe a an thawhkhawm an thawhkhawm tlingkhawm atangin ih eng zah eng emaw zat an lei a ni Mizote inchawimawina chang inngaihsan nasang kan hre chho telh telh a. A lawmawm hle mai. Tilai hian Samson a awmna kha a ni a hei an la bawr khat tlat mai a ni bawr khat tlat mai stage in chei mawi khawp mai hei balloon hrang hrang nen khi takin Samson lal hun ruat a youth icon sang 24 top 5 thil pek hlanna tih a ni a a hmun hi Vaivakawn community hall a ni. Ropui hle mai thil dawn a ropui bawk a tin a pe tu te an ropui a inphalna a inpekna a ropui bawk a ni Samson Lalhunruata ngaisang tute ngaina tute vawiinah hian mi heti zo zai an pungkhawm a ni vawiin hi November ni hi sang 24 a ni lakpui tur hi tam mai hei hetah hian awm thup mai ni maw pawl lampangah te pawh sawn a awm kan tih tawh kha tihianin khat deuh mup reng mai a ni. Pawn lamah kan han chhuak a din hlu a Samson unaupa ve thung hei an lo la bawr tho mai ni pawh hi hei maw din hlu a an lo bawr laih laih mai. He lamah hian hei camera nen an lo lek a e khai a va han ropui em thin a na ropui thin a ni. A hnungah kan kal chho a khi e khu khu an la khat reng mai ni maw thlalak pui tur hi la khat thup mai ni. A han thahnem ve then haw an awm tawh bawk a lakpui haw tawh an awm bawk a tin an then la bawr bawk a eee awm nual reng mai a lawmpui awm tak zet zet a ni amah pawh a lang hlei thei lo lakpui tun thahnem lutuk a maw an bawr khat ṭuih mai a ni a bawr in an bawr khat ṭuih mai fans te an fak awm e. Tianga thil pek tu zawng zawng te an fak awm tak zet zet a ni. Hetah hian hei thla thenkhat in lo la bawk a tho a hei thein thla lo la a ni. Awle video te a duh tawk tawh mai ang aw. Zavai hmun hman nuam ule.